lai no ka chuan boy che va chu aron mellet kura ichin chui dan hi adikte kel om mange kati kamhui thla che dan le he naw che dan hi ain angta ti hi ikam thot hian min hril fi ve tatlate pasal tha inia inaw te la heti za tan om he naw hi mual dei chung ulangin taite thla hian pial ra la azui lu lo nan alu chu ron hon nge yang che ti le thin rim taka in se ru chu arul ta heti la hian engkim shefia sa kal anni to bok nen boy che va po amma ain aphura ma se boy che va hian helu sei tlangwal che dan ro rum lutuk thin hi alo ria than to wangin atiril hi azam rutlat thunga ma se akoto pa akhomi pui zong zong te hmuwa mual pho to pin aron siama chu mai ba ka helu sei tlangwal hi afin chung chuan lutuk na wangin an tap le an lalpa lai no ka te tap chu tiang hian lek nge tura asua sam awangin akang ral tavek mai bok nen ama chon tur lu sei na wa hi tun ma zong aya phim khura hi angai ti a sharang maya ma se boy che wa hian ril rubuluk riau na anei tlat thunga chu aril runubul mai chuan amol pho to na zong zong nen angai toin an kho hi tlom sa a thlen le ai chuan helu sei tlangwal hi zukthi chil hi athlang to thung ani boy che wale akoi te chuak ta chu lubung ron tlak lu na lam kho chu lama anin koi chuak ta a hetia kho chu dai an han lu atang hian an mitla an len na sa em maya anni buar tlang tlangwal rol te hian an ngam lo lu sei tlangwal an tong ti hi an ria ranga wangin tun ma lu sei mi te an lo zuam ang ngot kha ani thei to ho lo ma se boy che va bok hian nun beidon na tak anei riau to a soitong khan helu sei na wa hi malchau nga ta ane lo ani point athi chil tal lo zongin aming hi alu shum chum hian a hril hliau hlen to don ti hi a shephakhiau mai si naw te ho po afui na sa hlea heta afui na thu hla a hian lu sei ho te ram chin thleng rokin anu hi kan zui turani he na wa hian hun kalta ata to kan nam pasal tha khatizak nukha alo chat to ti hre ula khang kan pasal tha chuan tak tak te tlom na kha kan ming that na manga kan khu bo angai ni hei hi ti thei tur hian he na wa hi kan tha nge angaye tin afui chur renga hetia afui kar laka hian helu sei tlangwal hian theina chungchuang anei lo ti tein alanga chuan ngai ne tak anga alan ba ka helu sei na wa hian achet fu tum mai atongani ti te chu asoi ur hlea anaw te ho po an phur velea ani boy che wa ber hi azam lo hle nia an hriat to china hi chuan an nin an fui phur na nen bor tlang kho tlangwal rul te hi an tha po atho to viau mai ani an vain an ho tu pa boy che wa nen mi somruk pakhat an nia mi heti zat hian lu sei tlangwal pakhat na na hi zong siam tel lo point an buan hlum thei mai hial tura ngai sa ani ma se an kho chu aliama hian nu ma fel tak an muhlek lo maya an han wa zo deuh nu chuan an lalpa nu pitar kul khen khon to tak chu vokong tuma an zuk po chuak tanala chuta boy che wa chuan an lalpa lai nu kanu chu thu a han zot nga la he pitar hian chu le sei tlangwal chu a hmu dan le atupa atha tak dan te ama hi chu atha du tak lo thu le helama hian ada tak thu te chu asoita a ma se an lalpa lai no kanu hian helu sei tlangwal hi akal zel na lam ako na lam chu dai lam hla chu ani tatlata vai chuan an lalpa lai no kanu chu midang kuta anda nuwa lu sei tlangwal chu zong chuan an liam zui ta a heti an han chui deuh nu hian cheu zola atha na mun chu an mutamaya ma se helai atanga akal le na om hi an muzui le ta ho lo maya hei mai ba ka hian mak deuh chu helu sei tlangwal ke nia khi dai hnai vai vut mun dewa tak ngial po hian an muhlek lo maya boy che wange po hian he naw che dan kher kher hi chu a huai mi te che zia thei zia alo mu thin to bok nen kan ral tur hi chu a khosak du dan adang lam ria ve ati sup maya
chuta an bul vel chu uluk fe in an han bi kuan le a tai pon ngo puizom lama chuan an kal le ta ani chalbura chuan boy che vale a koi te liam thom chu a hrengreng maya heti anni ho an chu ta ka hi chuan ral po a rel fel le khiau to a ma se boy che vate ho hi chun kho enga an mani ram hriat chian china a don ti a hriat awang hian atan fim khur angai hle dona chu a chapa anni ho hi an thoma ngot po an klem lo hle ti a chian awangin chalbura tan hian basangam luat zong ati chi don ho lo chalbura ngai tu na chak fe mai hian boy che va hian a che dan phung kha a chi khle ti hi a hrakhio maya heti ani chuan tuna hian alu shrum a hlepta a khan chuaklinga alo sei sak to dan te kha boy che va hian angai tu ka yang ti hi a hrakhio maya heta tak hian boy che va hian ama hi khoya po kal se a umanga a thi chil to ngei don ti te hi angai dan ania heti ani lo chuan boy che va hi amual phona ni khuwa sei tu rozeta wang hian anin ton to nge po ring sa ran to a oi pasal thakho mi panga te chu a that to a tuna hian amor bok na turatan boy che wange chuan a thian para su ka phuba chu a rul don ta ani bera ma se soitong khan a tan na hun tur hi a fu lo hlea tuna hian kho chung lama la mi pui te chu an chi ai a re theilo ba ka kho venga la tlangwal te la an te su reng mai si ma se atumatum tangang amidu berin ngopui hnuaya alo nga miau to wangin chal shrum le pange nge zongin chuana hun a mule ta tho mai kho chung lam thom ngai thlakhiau chung chuan kormong lam chu a han pan thlada da a khodai vela hian poitlangwal rual ni rual thum chu a chak lok loka te hian an ron vei hal boka alu tan thin na aya thlang lam zela korcheng chezet zette chu apal tlang thlazela chuta mar zonga korlo ko ya chuan dailama tlangwal te te reng mu man lo khoparang chuan korkama azuang chuak ta zau maya hemi nu hian anni ho hian anron muem ti te hi a han thli thlai le a ma se anni ho hoi her chu angai mo chi zongin an talo nge ni helaya tanga chalbura han liam le hi chu achak takher mai chalbura chuan ngopui hnuai thim lam zel chu a bel thiak maya heti a han chevel reng hi mishing chezia anna la anei tamang lo bok nen keite save chevel hi ang lek hi ani bermaya boy che vate ho nu mala hi a chui par maya anni ho hi an khoram valchina hian an nu malandana chuan an lain jar pharlo ni point alang thei reng maya ingopui thim jok lam an zo zel hi an nung zona takpo zui du lovin achang phei chuan ramhruya uin chunglam thingzar kara te abi lok zo maya hetiang renga afim khurta ka hi chuan chalbura cheji hi alo mutu tan jong munam atling viau ome lo fin khat om vel a han chui ta ka chuan khuwa po alo tlai lam rui towa he khothim tran mai hian chal shrum lepatan ero chet na hun tha apedon nge mai chualam ruama wakta chu achung lam khothut mun tlang lian takla chuan ni po a hlia thim taruya chalbura hian thingtuai panga lai mai lamchen aya sei ma le alen zong po ban rek tiat vela lian te chu amor zum sain a hol tel khau to maya chuta anuai maya korthuk zeta chuan a han lut le a hetia korchuata thang le perin abo luina kara a han kal le tak deuh hnu hian achung mai rambua lai tak kumthum vel liam ta a buar tlang khuaten lo za pui atana an lo tuk dar to ti hriat tak mau le thingtuai hmuna chuan thom a hreta a thim lim hnuai eng dul ruai chau to a chuan korte kama lung phena chuan a han zong chuak le zowa heta tanga chim zonga in kho chho zui le a che vel tlang te po ma hun le thingtuai in pol chu kara hian boy che vale a koi te nge chu a han mu thei ta a heti la hian boy che vale a koi te hi an lakal ngau hloma an ni ho hian an kal dan hoi zong hi chuaruam to patanga mar hoya kal chu an tum niin alang reng maya
ruam an thlen thlak ma hian pakhat tal chu chalburatan hian tha phot chu arem chang ta hlea ruam an thlena hi chuan riahbuk sual a hun tok to vel dawn awangin pahnih khat tal hi chu chalbura hi an dah ke hmasak chu atum ta ani chalbura chuan hniam taka kun dah chungin a ve chho hriau hriawa an ni ho kalna tlang bul thuta hian luite pakhat mun cheng che zeta luang chu a pawh pheita a chuta luite chu thawm nei ei lovin a han kan zawa chumi hnuah luite kam le lam lung hmun thlakar vela chuan atom kual ta zau zawa heti an ni ho thlek pa zela a kal thlak zel lai hian a duang nge in an zinga pahnih te chuan an kalna thlang maya luite tui chu an ron pan ta nge ya an ni pahnih hian an chawl hal dom nan tui hi ron in an tum ti hi chalbura hian a hmu thiam khiau mai heti an ron chuk lai hian midang te chuan muang changa kal zelin an liam sana chuta chia chuan chalbura chuan a thing tuai fei pakhat zawk chu a han lek ko ta zai maya chuta tanga reilawa a omna atanga pen zabor vela hnai an ron thlen thlak hun chu a han ngak lea chuta aduna hmun tak an ron vak thleng chia tia chuan chalhrum hlepa thing tuai fei chu phezok khopana in a han thlok chuak ta a anu hnung zawka ron kal mek maule thing tuai ilo vel kuai chat chat chunga zopang oya aron in dom thlasat sat lai chu tre po tre man lovin a thal ngal top maya heti a thian pa oma thing tuai fei ron bur ngur mai hi pakhat la hian a hlau hle maya ma se heti hlau zet chunga an omna tlang pangzang thla a kalmek an thian te automa a han tlan le don lai hian an hnung zanga sak chuan thing tuai fei chu aron bur le ta hut maya he pa po hi luite a chuan thi sualin aron let thlatop maya heti an ni pahnih a khaw fu hle taka hi chuan chalbura po midang an ron lan le lan lo ngai changin ading kun zui le ta da maya ma se midang thawm om aron lan tak lova chuan chumi te pahnih chu a han pan thuaya heti an tluk rengna awa thlen lai hian a khaw hnun zawk phei kha chu a lo la thilo deuh nge ni a ka chunga thikhar in hno khat hung chung chuan a lo la ang chap chap maya ma se chalbura chuan hun anga lua lo ti hriain engdang ti ta lo chuan an poi hrum zial chu a hle hnuah a kal san ta maya luite bok chu a zawh thla le a heti luite mong lam zel a zawh lai hian a chhak zo panga chuan boi chewate ho thawm chu a zuk hre le ta a ma se rei a ngai chan le ma chuan an ni ho chu an ding ta thapa an thu soi ngai thlak tum chuan leisula bokwakin zopang chowa chuan a hnai chhota ani anin kara pen zani a thui po atlamang lovang tia chuan poi ho te tong thawm chu a hre chiang ta hlea heti anin kar a hnai mai pi lama zopang oi chung lama a boru ka te ra la phei chuan anin kar hi pen som ni vel lek ani awangin chalburatan hian ngai thlak nuam tok vel ani ma mai an zinga pakhat chuan an thian pahnih te tui in tur liam ta kha an ron thlen har thu aron soi ta nge ya midang te po chuan eng thawm dang lam hrelo ma se in thla thlam mai zong tha an ti lo thu an ron soi ve boka heta china hi chuan boi chewa chu angai a thalo deuh nge ni in zinga panga te kha le ta thuai ulangin keinin heta hian kan lo ngak don cheu nia kan hmaruama khuan bu kan tuk angai dona tuna la hei bak chekai hun aliam ruai ani towa man hmo deuh zong angai e tin anaw te zinga panga chu atir liam ta a heti adu ai ma an thian te an ngai ven ta hian chalbura chu ati zau thau ta hlea heti ami tha te an han ngai ven tak sia hi chuan helaya la om te hi a thon zui mai angai don tila alang renga chuti lo chuan an thian kalta te hian an ruang kha an hmu to don awangin an vai hian an phili buai to don thlat ani hun reilo te a nga le bet nu chuan chhaklam hreta a han ve chowa hemi hnu hian boi che vale anaw te om khom na chhak pen zabor vela hla a min hniam deuh laia awak kai ta a chuta min ko atang chuan bok khup ti ti in kothim chu to hnuaya chuan an thlek hla a
heta che hian mau le thing tuai in pol chut mai ding thel chung kara chuan boi che vale anau te ho chu azup mu chiang ta hle a chuta muang lovin a thing tuai fei pathum te chu a han lek kang le a chu min hnuwa min ko lai a chuan rang taka akai chho zo hnuwa na tak main thing tuai fei pakhat chu a han chuk kho tamaya boi che vate ho om khom na chuan patling thi tur rak chuai roi thom aron chuaka heti lai hian rang zet main a mun son zel pa chuan adang te po chu a kho thla zui le ta puat maya chuta meu zong boi che va chuan chaklama ra la ome rang takin tran mun siam thuai ula chaklam khi ve ta che u le poimi te hi lu sei mi te hriam laka kan plom tur ani lo ve ti le asilaya tin kual chunga niam taka kun chu arual ta a ma se heti anaw te ho tran mun chatur zong tura atir lai hian antan khu atlai ta hret nge ni tun ma zonga alo mu to thin thalfang dang lam tak atla atana mihring sam in vu nge mai kha aron thlok thla zui le ta zoka chaklama tanga ron kap tu hi aron hnai bok nen athalfang pakhat ma hi athlona ron thlok tlang a ta reng lo maya he khothim to takkara hian an tum tur lama hian tu ma an han mu thei hlek lo maya an heti ta ka chuan an ral ve chuan aron mu chiang bi khle tila athalfang ron ka chu dana chuan a hriat hle mai si an zinga mi som pathum lai an pluk tak renga chuan boi che va chu azam ru ta hle maya heta china hi chuan an sahim na lam zon adu to deuh nge ni luite kam lama khuan ilu te ang ukhai luite ruama khuan tran mun siam le ila khulai atang khu chuan kan chet atla rual to me ti le luite mong lama tlan thlak chu arual ta thuak maya ma se helai luite ruam mong thla zel pana an tlan thlak huk lai hian an hnung lok thim zinga tang chuan thalfang aron thlok zui le ta zela an zinga pathum lai chu oi tlana lumvel tol khopa chiang chuan chung thalfang te chuan aron fu le ta cheu maya ma se an ni ho ti lo midang zong te hi chuan an hnuai luite kam lung mun kar vel chu an thleng thlaman hlo maya tom hun siamin an lo chang le theita ani chalbura chuan luite kam thla zo panga amika te chu ale san rang hlea aril ru hian luite chaklama boi chewa mitir te kha ahria renga wangin an ni ho khan an ron le ve thei ti hi angai tu na lu tu ani hei tak mai hi ache chual ai ani thei ti hre chungin chimlam liama atol san zo maya zo pang chho chu apan chho le hret hnuwa bok khup ti in ave chho le ta a heta han ve thui deuh hnu hian arin ang nge in anni panga te kha anon kalfim khur thlana samaya ma se zan thim tak nuai ani to wangin mihring hlo thim zinga po zan mit anei bik emoni tia boi se vate suak linga tele an thian dang te ho nge in an lo soi thin to chal shum hle pachuan an ni mi panga te hi mai nei lovin alo murang maya chuta pakhat chu chhuwa tum lo takin a han ve hnai lea chu mi hnuwa lungpui pakhat a chak maya lo to lur be chan chuan pen somnga om ve le ka hnaya a han lu chil ta a chuta athal fang bok chu malama a han son tol zowa rang zet maya thal fang phoi zot chung chuan a han kap zui tamol mol maya heti lai hian an ni ho hian aum na lungpui lam hi an ron rin sai na sa ve hlea ma se an mit hian an ka tur tak hi an hmu ve thei lo miau awangin an tan hian chet fu na hun a om zui thei tangang lo an tom khom na la hian anin phen na tur thing lian tha la a om hlek lova soitong khan helai mun hi kumthum liam ta a an kholo zaw pui atana an lo tuk bua to ani awangin mau le thing tuai mai lo chu in phen na tur tha a om ngang lo an zinga pathum lai te chu an oprop nuwa pani te chu thanglama mang ang takin an plan thlaringot maya ma se heng mi pani te hi chal shum hle pahian a rang ta hle mai bok nen atlan hnung zokin an thanglama thang buk azuan khum le lai tak mai boruka azuang kang lai chu anak thola thalfang aronin thiat le ta chata
he pa hi atlale meu zong ka thlak ang main athum zui dop maya chuta pakhat jok tlan chak zet mai apoi puan ven phel pheng phung to khopa alatlan lai chu a zui le a he pa hi amit thazet main aruang am alamu phak reng lai hian athlang loka thing tuluang bo rop khopin aka phlom le tanol maya an vain mi somni pathum lai mai chu an thita der maya chalbur hian a umna lai tak hretu mi somni pathum te hi heti hian a hup bo fai ta phot ani bera heti ani chuan athlang lama boi che vale anaw te mi somthum pariat te chu avele mabak anita a anni ho hian chal shum hlepa thal fang le amilulak chem te hi an kal hlen thei donem ti hi kan hrele don ani luite kam le tui chim chin lungpui kar te a biru boi che vale anaw te ho chuan an naw te lo let om thom zong an ngai chang uluk kher mai boi che va hian anaw te ho hi angai tu hlea he mai pelama tuna an ma ni ronral ve mek tu hi tu dange ani ang tia aril ru hi sobing kol vel nga ya aruat to ho lo helu se na vazet zong muithla tia hril fak na hian ache dan le a hlo om na hi ala hril phalo hialin a hreto maya ma se ama hian helu se na va hi aron lan ma chuan atan kong dang zo tur om chun chu mol phona za khuwa adam chunga mi te nui zat ani to na tur bak chu engdang a om chuang lo heun truma hian boi che va hian helu se tlangwal ria lam le mai fang thave vo chalbur hi tonfu atum hlea tuna hian chu hun ngei an pahnia anin ton theina hun chu aronin hon to wang hian he naw hi hlataka chu emo adu ho lo boi che va chuan anaw te ho chu thimzinga mumang lo chuan a handap chu ka khaile kan na vote ho khan chaklama tang khian anron hual thlatura kangaya kan heti ta ka hi chuan luite dunga hian insem dar chho ta ilangin he mishing hi khowar ma nge hian re chu akadu ani tile luite kam marlama wa chu a han ruala naw te ho po tha tho zetin anron wak dar ve me ka ma se tuna abi se ne hi boi che va hian a thlon to ti hrehlek lo hian an naw te mi panga khan chalbur hi anron hual chuak tura angai na hi ati sual donin alang tanta hei tak hi chalbur nge chuan aron ti chiang me ka tuna hian anni ho insem dar thom hi a hriat le reng to wangin chalbur thinrim so sang tak meu to hi poi ho te tan hi chuan nei chi ani lo ti hi alang don ta boi che va chuan an zinga mi pahni te chu hnoilam hreta marzonga luite luan koina lama chuan a han tira an vai hian mi somthum pariat the tho helaya an oma wang hian boi che va hian chalbur hi karon vak mai hi arot ani bera ma se atum dan hi an tan thil thaber ani lo ta nge ni luite dung chowa an naw mi pathum te chhomek chu thok le khatara thot chungin anron hlom thlanol nol maya anni ho hian an vai hian chiang tak takin thalfang an tok vek mai le ngala boi che va chuan anaw te ho chu luite mong lama chuan a ko thlangal veka ma se heti anron tlan let lai hian anu hnung lam ami pakhat chu luite lungbo rop khopa chiang chuan aron dum thlale tanol maya hemi hnu hian lu se tlangwal thom hi are tamhi maya ma se he hun tak hi hun hlo om nia alana wangin boi che va hi thin phudap dap chungin marlama luite kam phei zela chuan a koi te nen chuan an tol phei ta a heta hian boi che va hi a che dan a fingrio maya helai luite cheng chetak hi chalbur hian a man tangkai thiam riau awangin boi che vatan chuan tran hun thazok zong tura liam dai mai hi ati tur ani renga heti a liam lai hian ven po anin veng uluk hlea ma se chalbur hian an khoram valchin an ram hria chian chin hi apel lo nan boi che va hian an khoram chin zel hi a belani chalbura kho hoi chuan a thlang lam thom re tadak mai chu a boi pha ve talek leka
mak deuh main boy che vale a koi te hi an re hlen mak awangin chetlak le dan tur po angai tu that ve le deuh hi angai donin a hrakhiau maya chuta luite kam chimlam thla chu hanzo thla a heta hian ami tha tela kha angai ngain boy che va hian alo kalsan vek maya boy che va hian anaw te ho ruang hi hundanga la ka ati nin a hreta dewa hian ni hovin an thian te ruang an ron puson tur hi lo chan le atumta a ma se heti a chan ruk nu lama zanreilam thlenga abeng a chit hle nu po hian boy che va te ho hi emizan hian an ron lang ta hlek lo maya lui te zum thla zel chu chak taka azo nuwa chulam ruam topa marlam zonga lui lian angreng tak luang kama chuan azuk tla thlengta a he lui hi phai ruam topa alo ni bok nen lui lian pa ngai tak ani bok awangin akam vel po triau le lungthil hlirin azor thladur maya tui tamlai ani lo bok nen tuin achim chin chung lama hian lungpui lian tak tak te po alang thlia thluah nge nge a heti he lui dam dup mai a han thlenta ka hi chuan mar hoin lui kam trio phawa hian akal thlale ngat ngata ma se jing war trian thleng roka azo thlak nu po hian boy che wate thom om le an ma ni chu amuta ho lo maya heti chung hian he lui atang hian mar loya bor tlang ko khan hi hanlu khung le ngat hi atum hlea ma se hetia kwal lut le tur hi chuan chelburatan hian he mini chawhma thalam ngot hi akal angai mel ta hlea heti chung hian amidu boy che valu ala khai lova atum na le aral rel hi athul thei silo awangin chelbura hian ral rel dan dang thazok adap le ta ani chelbura hian boy che vale akoi te hi kholama antlan ho thom a hreho lova anin nuai vakna luite nar chola khan khothut simlam ako zona wangin khalai tangkha chuan boy che vate hi khopanin an kallo ti hi a hrengreng maya ma se khati chunga an pil ta duak mai kha khoilama nge an kalang ti hi angai tu zui ve na sa hlea tuna hian luite marlam hreta khan an kal anga chulai atang chuan an ko khan marloi an panin arengta a helai lui lian angreng tak atanga marloi le lu hi a olsam tarenga tuna hian marloi atang nge ya ahan ve le thei ani chuan boy che wate ho kha ahan mu le mai hi aring ani chalbura tlathlang le ta hret chuan lui kam mar hoi thla zel chu ahan thlek zo zowa chuta bor tlang khoep lama lui kam zo pang chawa chuan ahan kaya heta tang hian ko khan hoi ni oma a hriat lama chuan marlama akai phei le ta a ma se tu thuan bol hun om vel thlenga akal nu chuan athlang maya a lui zo koina lai lo eng uar chu azuk muta thuta chuta chi chuan he lui hian bur tlang khuwa hi atlak lam hoin aluan hual ti ani mai o mange ti chu chalbura chuan angai tu kai ta a chimzonga lu chho zel tumin ahan kai chho le a ma se heti akai chho lai hian helai lui luan koina thlang lui kam lungpui lian tak tak muna tu te emo kal phele zo chu amit sir chuan azuk mutatlat maya chu lui kam lung mun chu dingkun da chungin ahan thlir chiang tangara he lui luan koina kam zol dur lung huna nge hian amazon te hi anlawin kul ti hi azuk mu theita a ma se helai lui luan koina kam zol dur mai hi chunglama ngopui cha zetin akhu thim rui maya chu mai ba ka helai lui kam lung mun hi ko khathut mun tiat dona zau mun tinala lungpui lian tak tak dingir khep khup ani awangin chelbura hi ral hote tan hian achukla hi lo mu a oldon ta hle in alang taklat maya tuna hian awm na zo pangla hi athel chho hun maya hei mai ba ka lung muna amizuk mu te hi ral venga ding an em awangin lungmun kar khoilai lai a emo hian an tom rengang ti hi achiang thei tlat maya chelbura chu leisula niam taka kunin akal to na lama chuan ahnung tol hret hreta hetia thui fe atol let nuwa hian lui kama nge hian aluan koina atanga alan phak lo deuna hian alut thlale ta ani
chalbura chuan zan khua a zon hnuwa hmun hlutuk lova boi che vate ho anang le ta chu alom hlea tin anni ho hi an kholama an le du bik ho lo awang hian chalbura hian ama hi tha ngei an du ti po a hrekhiau maya pakhat te a philbo dan po azong na sata hlea tuna hian poi ho te hi an tam tlata wangin chalbura tan po hian nor dan lak thiam angai hlea ma seral rel fing hai cham ngai lo chalbura nge jong alo fing deuh bok nen luite kam koina thlen thlak ma hreta chuan lungpui pakhat nuai birulaya a hanin khur ve ta a hetia hmun biru zawk a han zon hmuh hnu hian uluk zawkin a han thlek kual lea hemi hnu hian an ni ho hian a awmna lam hi an veng phui ria wa a hriat ta ka wangin atan kong khat chi a awm thei ti chu a hre thiam ta a tui luang muang dul mai a pon lem lo hle ti hriat taka dum deuh kuk mai chu a han thlek le wangwanga hetia a che dan tur ngai to pa zela a chet na lai tur a zon ta ka hi chuan atana kong om chhun tur nge chu ti turin a ril ru a siam ta ani chalbura chuan a chhak loka maute pakhat a chang po kha thazet mai chu tang phel vela sein a han choka chuta a chang chu lehlam atang chuan a thalfang chuan a han hol tlang ta a a thalboma thalfang te chu tlamai theilo turin a boma chuan a han tron bet chaya muang changin luitui po nei theina lai ber oma chuan thom dim zetin a kun thlata da a luite chim chin chu azuk thlenga chuta tui bir rilo thei ang ber tur chuan tuya chuan a han lut ta a hetia tuya a han lu lai hian chung lama tui hnuai la chu alo bir dum thlangun maya la kuang zai bung ngut mai chu vuanin amaute chokka hmuam ta vau maya pon lam atanga ama langlo tok vela thuka amaute hmuam pil si lo tok vel chuan atol thlashet hreta hetia lui tui chung lam kuanga awa thlak fe hnu hian poi hote buk sul na zon om chu a thleng thlanai chu ani tamaya ma se poi hote hian an buk hi an lo veng uluk hle maya tuna azuk thlen china alulor chuak silova a hanin sep kan deuh hlek laia a han en la hian lui tui lam kam thla a nen lam hian an lo vei zo maya ma se heng lai hmun hi chung lama ngopuin azar thim rui awangin chalbura tan hian chetna hun chu om thei donin alang ta a heng lai lui tui luan koina laia la hian na thel le hnol hnok alang nuai maya chalbura tan hian langlo dewa chet chu ol samdonin alang thei ta reng ani chalbura chuan tollet le hret pa in amaute hmuam chu na thel le hnol kara lui tuin a hnek na laia chuan a hol lor le da a heti amaute hmuam hmanga thok a han lak kak nu hian a ke hnuai lama chuan ra chan tur tha a han zong ta a chuta ake a han hol deuh fe hnu chuan lui kuang hnuai lama thing zung ni om tak lo lor uipum rual dona liana chuan ake chu a khup tom tak khopa ngetin a han ngata pon lama poi parun veile zo thin chu tui chung atang si chuan a han en le ta a thalfang pakhat chu a han phoya ma se a thalfang hi a hu vek baka a thla hian tui apa ngei don ti hi chalbura hian a hrengreng maya ral venga ding te zinga pakhat ron veile zo thin chu a hnai thei ang bera aron kalhun a chang le ta a heti aron hnai laia aka lo hi chuan a thalfang thlahu vek awang hian a thalfang hi a thlok chak thei don lo ti hi chalbura rin dan ani ami chan ngei chu a awmna zon taka chuan mautlon awm vela hnai lungpui pakhat bula aron ding tatau maya chal hrum hlepa lusei tlangwal kol le rorum chuan ara chan chuan tui chim chin pon lama chuan na tak main ain tlo lor chuak ta zok maya heti ain leng lor chho la hian arana rang mang khengin a thalngul la chu a koi ngal zok maya heta apil le ma si a in leng lor thui lai taka a han thla zui lai tak hian chu pa tan chuan thina kongka a hon sak chiang ta chat kher mai he pat lu hlom ngal nol hian
azon thla lipui dum kuk mai atanga tui rimang si lova mihring ron loro sak mai hi mak ati em maya hepa hi akong thleng deuh thawa thui aron lor awangin he poipa hian mak ati luata engdang angai tu man ngang lo chuti aham hai meng phok ngal kok mai chu mihring hlo tak tui atanga ron lor phut la chuan chiang zet main a shok bo kil mok khopin aron kap man reng maya hepa hian rol po chu theilovin adin na lungpui hru la chuan a shoka thalfang lut tlang rung mai dom chuan atal mel or maya chal shum hlepala chu tui chemang lovin lipui chunga chuan alo tlum lut le dai to maya hepa thi dan hi tu fa te lulin nge ron chui mu thei te lulang le chalbura chuan a chu analama tui phone deuh dal chu noilama tang chuan a han en le khiawa namau te muam bok chu tholak na na man le wang to wangin a ha dam ngal song maya chuta muang changa tol chuakin chu patluk rengna lam chu en chian tumin tui chim chin noilama chuan a mai lang lo tok vela na thellang nuai kara chuan a hanin sep kang lea heti a han en fi lai hian hepa hi tu man anron boi som zui lo awangin tuya po pil zui mai hi atumta a ma se he patluk na nena anin kar hi mautlon vela in hlat ani tlatawang hian chetna hun tha azon fe angai donin a hrengreng maya hun engemaw chen nga lea hepa in helam aven puipa chu lo chan le phot chu atumta ani chalbura in sang phek le tal to chuan tuipon lam chu a thlir ngun le hle to a ma se heti lai hian khotlai lam to kara anni ho hi in ven chaw kan tumta nge ni an vai hian an re vong maya heta che hian chalbura chuan ami chan le ta kha a chan chu lo ro chuan tin ami tha patluk rengna lui kama chuan a han chuak zowa hepa ruang hi lipui mong lama hian anem pil ngal mi maya chuti a han che zo chuan chupa thisen bua te chu trio vai vut chuan a han vur khu veka en lipuya bok hian alut le ta a heti alu le hnu lok hian ralveng pakhat chu aron lang le hlola ma se hepa hian helam hi ven lam ai chuan ami tha kha aron zong ti chu chalbura chuan a hoi hera chuan a hrethiam tamaya hepa aron lan hnu hian midang pathum lai hi anron lang lea chalbura hian a omna lai chu thlang dewa son tumin tui hnuya chuan lipui kuang chung lam bang nem zai chung chuan atol ta hret poi rual te ro hi chu an buai tan ani to maya an nawa hi atluk na laya khan a hriam te la alo om kim veka wangin anni ho hian tuya hian atlak emo hi an ring ho lo reilawa boi che wange po aron langa heta hian boi che wa hian phok hru chunga an nau te hi engeng emo azo nuwa an nawa chu lipui chung lama zon chu aron rot tatlat maya heta china hi chuan an zinga pathum te chu ramhrui chat turin an tlan liam thuaya anni anron let le hnu hian an zinga tui thiam zual pali te chu khotlai lam thim rui to hnuaya chuan lipuya lu tur chuan anin pe khatta a chuta pakhat chuan ramhrui chu akonga a han thlung chata hepa hi fim khur zetin tuya hian aron luta ani chalbura chuan atum zong ati hlo tling vek tabik lo ti chu a hmu chiang takher mai he atum dan dang lam ta hret hi abul loka tu emo ron lut chuan ati chianga tuna hian helama ral veng te hi tha fai vek phot atum te nen chalbura hian ami tha hi anron zon ma ta ka wangin atum dan chu thlak hret atum chop chil zat maya chuta lipui chung lam thuk zo ka chuan a han luta a chung lama hian a hmasaberar luta kha a chu avele me ka wangin chalbura hian a khoi man ta lo phota ma se chuta tanga reilawa pakhat hi akonga hrui thlung chungin aron lut zui le zata chu vele amilulak chem alo phoilok reng chu tui chunga chuan a han vai ta zot maya ma se pon lam bo ruwa ka vai ai zongin tui hnuaya meu zong
amilulak chem chu duang taka vainat le vaidik alo harta deuh nge ni chu palu chu chumsi lovin a thlep ta hnawk maya chu mi hnu chuan a hnuai lama limong thim thlarui maya ami tha masak ber zang phar huang mai chu azuk pan ta thuaya chu pa chu a in thlun na hrui a chelo bok nen a thian te chuan an la phi chuak hlek lo maya chelbura chuan ami tha masak ber pa pum chu azuk zai tre hok nuwa aril chu phorin chu pa ngong chum leka chuan azam tanuai maya chu mi hnu deuh hleka chuan chu pa chu a thian te ngai tha chen chen talo chuan an ron pot chuak ta nge ya he pa an han pot chuak ta meu hi zong boi che wa tak ngial po a tre chuak thot maya chuta an nawa ruang a ngong thlep hnop khopa a chum lek mai chu khothim ruai to hnuaya chuan a ron thlek na ya heta chi hian he pa ngong thler vek kara mihring ril loin zam hnok nuai mai hi a ron hmu chiang ve ta a an nawa pum vel hi a han thlek le vuta ma se an nawa pum hi a him pial si awangin heti tak maya cherap thlak hi zong boi che vale a koi te tan chuan rami kut tho anga ngai lo chu a har ta via wangle boi che varon hoi chuak le chuan a lu shum chum bial mui mai chu chelui khopa in thin chu a han rual dura hetia hun rap thlak takin aron nan ta ka wang hian boi che va hi athisen a khur ril riau tamaya tum thum na tur chu lut le to lo turin a hril ngala hetia heli pui chunga midang lut le tur a khap lai hian helai lui pui hi huai mi te chen na le lu emo nei emo thiang lova angai thu aron seita chelbura ero an buk tlak lam lui luan koina lama tang chuan vaw shula alo petek kai dai towa hemi hnu hian chelbura hian an buk shul lungpui pakhat thi aron tom chil zuita ani chelbura chu lai hi boi che vate ho hian an hrelo tok maya an ni ho hian helai lui puya an naw pakhat bo ta le pakhat thi ta hi an vain an bor lui reng maya chelbura tan hun tha ain hong khiawa tuna hian atom na lai hi abiru tok bok nen zon lam hun ron thleng mai tura hian chelbura hian boi che vate ho hi arum thaile na savia wangle ma se boi che vate ho buk ne renga atom to wang hian chelbura tan hian fim khur angai hle dona chu mai ba ka boi che vate ho hi an ral khil tlat to wangin hemi zan la hian helai li pui bula an buk hi chu asan an rok mai donin alang reng maya ma se heti chung hian chelbura tan zuina lam tur anuam hle don ti alang renga chelbura hian amidu tak boi che wange hi a hnai ta set sot hlea chuta aral re le na tur ngai tu chuan aril ru a han hmang le ta wanga boi che vate po an buk lama chuan an ron kir le mek ti la hai rual lovin an ron phun chho sap hloma an buk aron thlen nuwa hian anin siam zui nge ni boi che wange chuan anaw te ho chu atur deuh reng maya lui mong thla zel hi an pan nge dona alana wangin chelbura point an boi chung hi chu rem changa lain tlanglama chuan chak takin atlan tlangal zau maya chuta thui fe a thlen hnuwa an ron kalna tur om anga lang lai chu a thli thlai zui ta zau zowa heti angai chan zau reng ta ka hi chuan boi che vate ho po mei cher nen a chak lam lui kam trio phowa chuan an ron suak thlave ta ani boi che vale anaw te chu ama nen an vain mi som thum paruk an lania ma se an chaklok lui luan koina laya lipuya an thil ton hian boi che vanaw te hi atiral khel rulo thei to lo khalai li puidum kuk mai khan an thawa aman tlat maya tuna hian an thang chin la an hriat to lo awangin khang an thian thita pahni te chip vun kha an kengkul ringot to maya ma se heti lai hian boi che va ber hi ala zam du hlek lova khalu seina vaka an ton le ma chu an khoram wal chin hi hel chu pap mai hi apoisa to ho lo lusei pasal thakol zet le fing zet khan an hnu hi alaron zui zel tura angai bok nen tuna hian fing ang reng zetin lo le cham nam hun tur amel ani ber mai ma se makde main heli pui
an ko thut tlang lian tak top ruama luang an lo hriat than to tak maya lipui huai a om tatlat nia a hriat na hian a rilru ati boi riau maya he thil hi an thi pha tanual bok nen kan ral hi lo le chan na rem chang kan mel reng anga ye he ral hi a fin kherek suaya kan che boi tanual hi kan hming chiat na ai ani don tariu maya kati ati bul to maya heti lai hian an nau te ho la vak dar ngam talo chuan mi cher nen a bul hnaya chuan an bial tu reng maya an tlak lu na thla lui kama po chuan tombo mai na tur zon na chang an hrehlom tamang lova heti an nau te ho in hor deuh tu reng hi boi chewa chuan a han vin zui zata han an khum deuh ta ka hi chuan tlem chuan an chevel po an ngam pa vele ta dewa heti ril rupa ngai an putak dewa hi chuan an thlang lam lui kam thla zela chuan an han lut thlale a boi chewa hmun hriat bel ngei lu sei tlangwa lo le chan na hmun atana thatura angai lui kam ngopui khu phui mup na hnoya chuan lunghmuna chan khan an rem ta ani helai lui luang kam hi boi chewa hian atum tak ani chia helai hmun hi a hriat chian ani bok nen lui kam chak lam nena a inkar hi a lan thui hle baka helai a hian lunghmun rem ang reng zet mai a thlu maya englai lungpui kara te hian tran hmun han rema chutia chan khan an siam vek nuwa chuan alai om vela chuan buk hmun tur zau pe pop lungpuin phui ang reng taka a khuap chu vek hmun a nge a